Chibai leh vek ule, keimah thingtlang pa channel ah ka lo lawm leh vek cheu a. Tun video ah hian description a kan hmuh ang khian hnathawh hi a zahthlak lova, thawh loh hi a zahthlak fe a ni. Eng hna pawh thawk la zahpui ngai suang che. Awle hei vawiin chu in bul huan sam a ni a, a lo hnim tawh khawp mai a, huan sam hi fimkhur a ngai khawp mai a, han sah palh mai te khup han sah te hi awl tak a ni a, fimkhur taka sam erawh a ngai a ni. Taksa dam tha ver vawr a hnathawh hi chu a nuam a, nun pawh a hlim a, tin kan taksa pawh hian a lo ngeih em em a, hnathawh hi a nuam a ni. Eng hna pawh hi thawk ila rinawm leh taima taka kan thawh chuan hlawhtlinna leh hlawkna hi a awm vek a ni. Thufing bung 14 chang 23 ah chuan thawhrimna zawng zawngah hian hlawkna a awm a, ka a sawi mai mai erawh chuan tlak ranna mai a thlen a ni, a ti a. Kan thawhrim phawt chuan hlawkna hi a awm vek a, taima taka kan thawk a nih chuan hlawhtlinna a awm vek a ni tih hi ka sawi duh a ni. Hna hnuai lung leh sang a awm chuang lo va, a hna rinawm tak leh taima taka a thawh khan a zahawm mai zawk a ni. Thaw duh bik emaw thawh peih chin neih hi mizik tluah lo leh zawmthaw nihna a ni a, eng hna pawh thawk thei turin kan rilru kan siam tur a ni. Mipa kan nih avang emaw inchhung chet leh eirawngbawl te thlengin kan khawih lo tur tihna a ni lo. Class five ka nih lai khan ka nuin min hrilh thin chu inchhung chetah hmeichhia leh mipa a awm hrang lo, a hman leh remchang apiangin kan khawih mai tur a ni a ti thin a, chu chu vawiin thleng hian ka la chhawm nung reng a, ka la inchhir miah lo nia. Mahni hnathawh zahpui hi mahni mawng hlimna mai a ni a, ngaihzawngte hmua hnathawh zah leh zahpui tlat hi zahna kawna insiamna mai zawk a ni si a. Hnathawh hi ka faka ka sawi mawi hrim hrim lam ni lovin kan nitin nun leh khawsakna a bet tel tlat a ni vang te, thawk loh thei lo dinhmuna kan din avang zawk tia sawi chhuak zawk ka ni. Kum za dam turin hna thawk la, naktuk a thi tur angin in ngai rawh. Rem lutuk leh taksain a tawrh lutuk tur anga thawk lovin, kan taksain a zawh ang tawk leh kan hriselna ngai pawimawh chungin kan thawk tur a ni. Eng hun pawha thi thei kan nih miau avangin. Mi taima kan tih te hi tute nge ni ta ang? Chak leh phur taka thawk thin te hi tiin kan chhan ngei ka ring. A nih leh heti zawng hian i lo ngaihtuah ve tawh em? Mi taima ka lo tehna dang leh pakhat chu a tulna hria a chak lo leh peih lo chung chung pawha thawk thin te hi ka ti ve hlat a ni. Ka video i lo thlir avangin ka lawm a. I lo hlawkpui ngei ka beisei. Ka channel hi min lo la subscribe lo nih chuan khawngaih min lo subscribe la, a theih phei chuan min lo share sak dawn a nia.